PASALTHA HRÂNGKHUMA then ni na Ziaktu Tluangtea pa Jote Sentlang tlangwal thin hrim chuan an hmel ma hliam ho chu an lun lam mia maya HRΑNGKHUMA po chuan a khap du ting lo ani an thal na thon hmu chuan tifu anin ti hle maya kham hnuaiah chuan engemaw zat an lum thlain an ring boka chuti rualin mi engemaw zat chuan tlan chuak ti an hret heya chung zinga chuan an PASALTHA chuan vor siam thawng po atel ve ni siam thawng chuan anin rin lo laia thon thut atum te reng nen an rin lo lutuk main an ma ni chu an lo barak khai jok sia engtin ngen lo in rin man jok ti mol mai chu ngai tu to ni an chana thadon lo tir hriat awangin a ho te panga nen an hmel ma te en thlatur anga in soin khothim wang lai takhan an put ruwa an hmel ma te kara relangai don awangin thom nei lo theang ber chuan zoite in an tol hreta khuaen meu chuan an put chuak theita anin beilai khan an thom po an hrerenga ma se thom an nei ngam lo ani a ho te zinga atam zo ka chan ti ein hria khua tanga fing ni vel mun birulaya chuan tomin sentlang lal fanu chu ruk chua atumani a ho te zinga dam ko chuak om chun tlan chuak te chu a thei anga khom le atuma mun sang atangin a ho te chu pasari lai chu a khom bel theita Tuna chuan an zawain mi som pathum vel zet an ni le towa then khat chu ram hnuaia an sapawa vak maya mani chawa an kholam pan po anom nual mai siam thawng ero chu kulruaka ho chu tum lo hrim hepa chanchin hi han soi zui lokila an lalfanu nen hian anin hmel du ema chuti lai chuan an ko thenom lalfa pa mangvunga chuan lalfanu le a thian te thing phur chu lo hne chuin an kholama chuan hruai ho tuma lalfanu hi nem sangi ania ani hian mangvunga chu adu lo ma wangin kong laga po an chai fe ani ome chuta nem sangi ti ngai na hrelo beidong si chuan anin rin lo line khama azuang thlata phut maya aruang po achial hle to hnuwa ramwakin an hmuchua kani siam thawng hian atira chuan nem sangi hian adu vere wanga zuya angaya aruang an char hnuwa athing phurpui te soipo a oi thei chawani athin rim phubala chu an chena khopa kar tin hian milu hi a hon reng maya mangvunga po chu an mani kho chu ngeya alu lak sakani heta tang hian meiche chunga po zangai na hi anei viau lova meichia hrim hi angai sak vak to lo ma se rual nei chingi mo tang hian nupui nei hi atum le ta anei theilo ni point tlom hrim chu atumani mingongol le tumru zet mai nia atum to chu ti hlo tin nge du mi ni Tuna po hian atum ti hlo tlina du wangin remruan na engemaw tak chu anei le towa rol rala che lai po khan cholovin ni engemaw zat arol bo thina ram hnuai mun birulaya chuan in kulin hun rem chang chu amel rukar rengani heti lai hian sentlang lam ve thung chu an thian te ruang let reng an hmu khan an thin rimin an hmel ma thi le hliam an hmu ang te kha an lun tan vek mai kha nia PASALTHA HRANGKHUMA po thisen a hlo hnem deuh wangin a chaw ve viau maya mualkil upa vunga te na chuan an hruaya lalina zanrian kil hnu chuan thlenin lampo ngai tu lovin ral relin an buai mani chutia HRANGKHUMA mualkil upa ina an ho pui dai mai chu lalfanu chingi chuan a ngai thiam lo hle maya a hliam ten en kol sak chu a lo chak ru deuh ani adu na chu ti lan vak arem si lova an khuwa hian dam lo chu kan ve zeu towa chu po an laina hnai tak ten ni lo chuan moi hoya akan ve mai ani ma se mi khwal dam lo hi voi khat ma ala kan lo thunga anu hne na chuan kanu kan mi khwal pa kha a hliam an tia kan kho chan nan an nun tha pin an be nia Tuna hliam anei vele mun danga an thlen tir le daya mi khwal hliam en kol thelo lalni chu thil za thla kan ngai lovem ni
atira mundanga thleng chu ni se ka hre thiama ma se kan mi khua liao an nia liam an nei ta ka wanga mundanga da son chu kan thang tlomin in hrevel em ni tin thiam tak chuan a soya anu zalun thangi po chuan kan in hi rorel na in ania mi khual te hriat rem lo tam tak rel chang a oma chu wang te po chu ania nge tia lo chan chuan chingi chuan an ni hriat ve lo tu rel an nei don em ni kan kho chan nan an ma ni hi kan ma mo ema an ni lain thi huamin kan tan an be nia chu ti laya kan ina tanga mun danga son dai mai hi kan tan hian a za thlak zo kani atira tanga mun danga thleng sa chu ni se thil om tak po nia ma se en kolan ngai ve le mun danga handa son chu ke ka tlom la masin ati le ta ka chuan lalnu po chuan o mati viau maya hunram changom chuan ipa hne na ka lo soyenge ati ve ta chingi chuan anuin chutia chang chu alom hle maya kha chem se ya anti kha akianga khana thamuang tlat mai ni aril ruwa mi pa lo ngai tur thin a soi chu thiam si lo kha ama chuan a kim vek hian a hria akianga om kha nuam ti na riau aneya HRÄNGKHUMA po lalthu pek angin lalina chuan hruai ani lea lalfanu chingi chuan a vil deuh chot mai ni chuti tak maya lalfanui na ngai sakta ka chuan lalnu kam khat po atok hiala chingila chuan nuam hi ati ema anu mi chu lo kham deuh po ni se bara chuan a khon du tlat lo maya HRÄNGKHUMA hliam la rin ai chuan a lo na bok sop chia lo ma se chet vel chu har sat viau mai si nen niruk vel zet an en kol nu po chuan adam chak lo hle mai chu an ngai thalo zo kani nikhat chu lian zola le lo ngai chingi te thian ho chu hau khama tenen ti turan nei vak lo wangin thingphurna chuan an kal vea lomi chu an khuwa chuan an nula chuan vor le fela soi ania thingphuran kal chu an limpian mai lian zola chevel chu lomi ngai na zong takania thingan fom zo nu chuan an thian te nga painan thu chola lomi chuan a phurton na tur ram hrui cha ngai ti hriain an pia dewa ram hrui chat tur chuan akala chutia vakal na chuan pangang mul sei le lian deuh mai hi a hmuwa a hlaulu tuk chuan lian zola chu borok mai le lian zola po chuan nget taka lo ku betin enge hlawa han zo chuan pangang lek alo nia chuda lian zola chuan thla mai lovin alo ku nget sau mai si chu lomi chu han tal deuh ai aya ma se tal chu tak takero chu atum lem lo ti aum dana chuan lian zola chuan a hre thiam tlat maya lomi po chuan lian zola chu han enin anila chuan alo en reng mai sia in kuareng chung chuan an mit le mit chu ain tong ta sak mai lomi po chuan tal chu ai chuan tlangwal tanga bei chu a thlang zok ni nge turani lian zola oma chuan bein a khoi ang chuan a om ta top maya anin pe fel nu chuan hau khama le lian zola po rundala thing tuai chu an pu vea hau khama chu a chevel le a phur dan sura chuan luni nen chuan engemaw tak an chunga thleng ti chu lian zola chuan a hre thiam tlat maya an thian pa HRÄNGKHUMA tel ve lo chu poya ti hle mai chu ti lai chuan thil ngai tu chuan ei ta aril ru chu a man mo le ta hle mai le in an thlen chuan aip te pui chu han keu sota na thial na ung to tak fun chu la chuakin lalin nam chu pan ta lalina chuan HRÄNGKHUMA chu amut na chuan alo lamu hlun maya akianga chuan lalfanu chingi chuan alo vil ve vat renga a mela chuan a kho har hran lo ti hriatin lian zola chu han nui deuh suka ekhai in thamo PASALTHA he thil hi kalo mang hila atira lo hre chuak ni la chu zalam khan thuam pui kan zo to turania ma se kan ta na khuarel ani zo kaniange ti pa chuan na thial ro fun chu an lek chuaka HRÄNGKHUMA chuan kha thil kha ala omani mo kalu liam tum khan in mang vek toima kalo ti sin
tin là lâu cha nga chingi chuan anh thil nge ti hriat chak takin a lo thlir ve dawa chuta lian zu la chuan chingi hne na chuan chingi kan pasal thaliam sil na tur tuilum in nem le tin han zo ta o ne bol puin tuilum nei reng turin min cha thuk pe na khian ka chuang lum reng ani tin fen thira chuan tuilum bunin HRÄNGKHUMA hliam chu asil fai sakta aku chu damina dim thiam viau mai le ngal lian zu la chuan an thian pa hliam chu han en chianga a hmuam ma vel chu alo por tur maya apun deuh tia hriat chuan alo tlai tre pani a hliam laia chuan hna thil hnan fun chu an hnoi dena chumi hnu chuan lapua chu bel lein chingi chuan puan fai tak thu la da chu la chuakin chem chuan han zai thler ko ka chu lian zu la hne na chuan pe in an tuam le ta ni HRÄNGKHUMA chuan lian zu la dam doi hnoi chu ange ni nge turani a liam po chu a hil chak viau maya ninga vel zet an liam le chuan apan kirte po chu a kho thei ta hanen mai chuan adam toimoti turani a thlan chu changa thip le sek thin ti mai lo chu ama po chuan soisel na turanei to lova zan khat chu HRÄNGKHUMA le thian te chu hluni te na chuan an om khoma chingi nu chu alo lang ve hlol mai chu da chingi nu zalun thangi chuan ching te lo kalem tia ron zo chuan luni chuan lo chang vatin local lo engti ziang e kanu zana zon ngaya om tak alo ti ve he hoa luni hi lalfanu rual ngai chingi kom ve ber ania chu wangin hetia ron zot po hi awom lo lem lo ani chuta lalnu chuan zanri e kham khan kam hui thala koi deuh wangin kala kai kha avai chat zel mai sia chu puchun manga en tir turin katira alo ho harta ke mawangin puchun manga ina chuan ka vaen lea alu chu lo lut zoka amui thal kael ngil nuwa alo ho le ta ni kha tin min lo hrila ma se in alo thlen mai si lo wangin in ina hian leng ko ani ringin karon en kualani zandanga ka tirin hundanga hian akal koi ngai lova enga tita nge moni le ka ngai te hi a thalo rum to ni tia chu mai tum lai chuan luni nu chuan ingai tu lu tu ga ni chu alo ho vele mayang no pang chia pon ni to lova khoya mo leng koi zok ani ange ngai tu mani ka ring lo tin alo hne ma lal nu chuan khoya chuan om ni mo tinau nau chung chuan chuakin a chuan nu chuan HRÄNGKHUMA te chuan a chan chin tun ma anom dan te anan zot chianga chu tiang thila thlen ngai lo thu le nu le pa thu oi thei tak ani thu te lalfanu malma ni se ain da san ngai lo thu te an soya chuta zet chuan HRÄNGKHUMA po chuan thil fel hlel aom thei ti hriain lalin lampan chuan rang takin an kalta ching te chu om na turan rin te an dap chuak vek toa ma se tu ma mu pon om lo ani beiti don nan in tin mai chu anan dap non lea chuta po chuan tu ma reng in an mulo sentlang hi in zakua vel chau an ni wangin khoilai tang mai po hian dai hi anai ema venglai perimual an tia chuan puchun manga in pia deuh loka papakha chuan lenglen hun le thut muan ar khuan vela nula han tre deuh that thoma hriat thu a soita pona chuakin an thli thlaya ma se eng ma mu nei tak lowa chuan a beng cheri mai ni ringin angai ven zui lo ani ome chutia lalfanu khuang cher bo ta thut mai chu a khopum mai chuan makan tin an ngai ven thewa HRÄNGKHUMA te po chuan thom hretu omna in lam chu panin a thom hriat na lai vel te chu anan zot chianga arik na lam nian hriat chu anan en chuan vokong rau tlema nim pedeu sal mayan hmua minaran tan chuan a danglam na hriat thei ani lova ma se PASALTHA le thil chik mi ta ne ro chuan hairual ani lo thung
ka fanuin mu le theina ni phot chuan eng po ti ro alo ti ta ka chuan hrangkhuma chuan lalfanu chu eng wanga bo nge niang ti chu han ngai tu aneu newa sai na la ni chuan a au tho man hrenge turania tin thisen farte po an mu turani mi fim kurle rem hretakin an ru ni chu ring ta bera chuti line anom na nia an rin na lam chu tuam chu mai terot tok anom boka hrangkhuma chuan lalpa ka ngai dan chuan bom zo sa noemo zi me mo hi athat ka ring lova an nu ma hian lalfanu nu ma ni le ni lo po kan hre thei lova ka thian ten hen hian a nu po chui lovin I phal na lak phot kan duwa remiti chuan ka thian ten hen hian an nu ma hi kan en fianga atul dan angin che chun zom taila ti ka rote ami pui nol pui anga kan hno chuan chingte hi an kuta om tlat sia anun na tan hian a hlau om the ni ruk bo ni chuan dam takin kanon hruai hoang ti ka tiama che a han ti chuan lal chuan hrangkhuma thu soi chu dikati ve hle maya ole PASALTHA irem ru nang chuan kal ro ka fanu chu dam takin inon hruai ho le don nia ati ta ka chuan hrangkhuma chuan sentlang PASALTHA le chak zaliana chu phungbo ma somin nu chui chu an tran ta dai tang chuan chuin an nu chui te chuan an nu ma chu an thup ve hle maya ma se vokong ra na nuwa mi hring hniak lo lang te chu an mule zau thina vok bua lo nong lai dewa te chuan an hniak chu alang le lau thina ni meicher chu hniam taka chin eng chuak lo theng ber turin na chuan an khuwa chu tiang chuan hrangkhuma te thian ho chu thom nei mang mia lo chuan an kal zung the ni an kal pui pa zaliana chuan mak chu ti hle maya ani po PASALTHA duai lo ve tak ani wangin thom chu a chu wak bik lova ma se hrangkhuma te chu tluk lo wen ti hle to ani thim thama anan kal vel chu leilen kong zo hi an angber hian a hria chutia thom dim taka thui fe an kal nu chuan mun chep zeta chuan hrangkhuma chuan thil han tle zeu hi hmuwa an en chian chuan mui thal chu alo ni reng mai lalfanu chu ruk chua nge yani ti chu anem nge ta ni arei deu dewan nu ma po chue ol sam ta tiala an nu chui te hi an man mo hle ni turani mun then khata chuan an ra tol na te po apeta hen hun maya korte kam mun hnonga chuan hniak hi chiang takin a lang thea an nu ma tang chuan mi panga vel nin an langa an kera khurna tuela lu tam lo dana tang chuan an hla to lo ti po a hriat ani hrangkhuma chuan thian te chu fim khur le zual tur chuan chain ani chu a hma dewa chuan a kal fal ta nakin dewa chuan mi hring phun deuh sa thom le mi hring tal ri ni om tak chu a hmalama chuan a hreta chulam pan chuan fim khur taka kalin a thom hriat na lama chuan hrangkhuma chu a tol phei ta hriawa a hma chuan meicher thup tra chungin siam thonga le a ho te pali chuan lalfanu chu an lo zona a hma zong khan meicher an chilova tuna taka anan chile si chu an ngai ngam to hle ti alanga chutia siam thonga ten nula zon chunga fim khur takan kal lai chuan an hnunga chuan an thom hre phak tur hian hrangkhuma chuan a zui tangat ngata atira chuan chapchar ngal lo kha adu dan ania ma se lalfanu na tan chuan lawom theya hriata wangin khoen huna chet lo chu atum ta zo kani chung ho chu mi panga chau an ni boka an ni ho tan chuan hupur oma angai lo ani chingte chu an phur hlom tlata wangin atal theilowa achang chuan atal na salutuk chu atho chu cham trep thina akha to ka han leng le bat thin ti lo chu andang ang chuan aum toa ama chan chuak tu te be seina po tuna chuna zui ral hle to ani nakin dewa chuan khuwa war don ta kol chu aron eng trana tuna chuan kalna tur po mual samsot to ni zinglam sawa te point an mun ngaya chuan khowar lomin
an ron chhiar ri le nak toa siam thawng ate pawh chuan an nula zawn chu an ha pui bawka reivak lo cholan rota thingbuk zar hnuaiah chuan thuthlan dain siam thawng chuan jun ram thiara thingbula bel lai tak chuan mi pali chu an ron lang thot maya in nula zawn hi kan lo chang ve to nge an ron ti thut mai chu an phu chiang hle mai le an lo fim khur tok lo ani tian hriat chuan siam thawng chu ain hotak zeta asilai la chu a thut na chuan a lo da dai box sinen a thian nang te chuan silai chu anan chuwa ma se an tlai hretani chung lo kal thar te chuan ron bo rokin anin hel nuai ta bian maya chumi hnu chuan anip te puya chem chula chuakin anin ve ta hriau mai le pali le panga an nia wangin siam thawng chuan chan tha deuh zawka ain ngaya thawk le khata chuan an bo ron ta hu mai HRANGKHUMA chuan a thian te chu angai tu hran lova ma se pahnin an bei ron ani chuan a tua pawh chu chan che theian ni ti ain hria rangzet chuan pakhat chu han thil ngal thoin midang chet ve ma chuan an ho tu pa siam thawng chu a khal fal ta siam thawng a pawh chuan ama ron pan chat tu chu phur zet chuan alo ma chon ve a chulai thingbuk hlim nuam tak chu PASALTHA te tual len na alo chang zo ta chem hanin khakri le puitling room ngat thom chuan mun ral muang ani lo ti atilang chiang viau maya siam thawng chuan a ma chem sei zet mai keng tu chu chem seya an ti kha ni ti hrengat se zong a fim khur deuh tur hi ni a ma se chu pa chu a hriat miau lo wangin a zuam ve em ringot mai ni siam thawng chuan manin chuta le siam thawng chuan mani in veng tak chungin a bo ta a chem chuan a rem lai chuan sa tumin a vai fua mai a ma mi chu a tol son ringin a bo tarok mai kha ni a ma se arinang chuan thila thleng ta hau lo mai le a chem vai chu olsam taka lo dangin amal puya chuan a lo tlo sak ngek maya a thal chiang nge mai amal pui po chu a puam tralani atluk pa a chem thlau chu rang tak chuan char lein bai deuh sui chung chuan a ding chuak le ta HRANGKHUMA chuan bei zui tum lovin adin chuak le chu lo ngak thunga chumi hnu chuan anin buma anin vai reng boka chuti pa chuan HRANGKHUMA chuan a chem hmor zum chuan nawak lo hian a hliam le thina siam thawng chuan a fim khur na chu hlovin a ma ding chu a eng lai a po sat se tor tham fe tur hian an vai ta vak mai le a vai thel chiang nge mai a kut thlak chu ana boka ama po a petek dor thei hiala in siamrem pa chuan a thei ang chuan rem lo zet thian a vai le ta ma se ain veng zo ta lo ani HRANGKHUMA chem chu a hrok boka chuan a ron lut man tlat maya meng arwai chung chuan a kalpai ta khuta a hrok liam atang chuan thisen chu ron so chuak borin mai le si chor chuan a tluta HRANGKHUMA chuan siam thawng a thitur keleng bat lai chu a chem chuan a ngonga chuan a sa chum mok mai ni alu chulum hrang nolin atak sa po a zoi ve rai maya chuti line a thian te po chuan an ma ding te theu chu an lo da tha ve to a nengzalian a chuan lalfanun phur an chu lo phel sak molin hau khamai ro chuan thingbul ngenga thuin anak liam chu alo hup meka akut kara tang chuan thisen hi aron nam chu zung maya HRANGKHUMA le lian zuala chuan hau khama churang takapan ngalin lian zuala po chuan a dara hliam alo tur boka lalfanu ching te chuan chu hmuin nengzalian a chem chu la in apuan hmor chu a zai thler ko ka chung PASALTHA te hliam tuam nan chuan a hmang ta ni chuti lai chuan HRANGKHUMA na tira a vi pa chu boksop nuai chung le thisen kara chuan alo la rum ve du ta an van nai chuan alo la biak theya nengzalian a chuna samziela han po dak lo pa chuan khwe tang alo kal ngen ni chu an zo ta
chu pa chuan thei lo hian an bu ka tang ron kal an ni thu soya midang an lau mem tia zo chuan o ti ringot in a changa HRÄNGKHUMA chuan khoilama ngel tian zo chuan thei lo chuan a ban chu la kangin an bu kom na lam chu han kok shama engzat ngel tia an zo nai ro chu chang tu rom talawani atak sa chu zoi nokin a tho trek to ni nengzalian chuan dim lo tak khian an thla nokin chu pa po chu azal tarai eraya an khoron run tu te chu an kholama chuan an ho mai lo tian hriatin nengzalian chu azazak maya heti lai hian khochung lama chuan HRÄNGKHUMA te hnu chui le turin tlangwal som chuang zet anin tira chung ho chuan HRÄNGKHUMA te hnu chu harsalo tak chuan chuin khuan te vi ka chuak an ni boka Tuna chuan an hlat to lo hle ani chuti lain lalfanu chuan HRÄNGKHUMA thut na lam chu panin holo ti hriat tak hian HRÄNGKHUMA si chet chuan a thua hau khama po chu a hadam hret hnu chuan a har ve viau towa a thi chuak te chu a top to boka vaibel te zuin a paktal tala a tong du bera chuan a tang le to ni HRÄNGKHUMA chuan hau khama hne na chuan PASALTHA izia deuh to em tian zo chuan hau khama chuan ka thae Tuna tak chuan sela angjak kani le ta tin lo changa PASALTHA engtin nge ni don kan zui le mai don lom ni tia han zo chuan HRÄNGKHUMA chuan hriat thiam har ka ti khop mai Tuna chuan mei chianen kan ni towa chuti line malam pana ngai ti la alang renga ma se in lo in hliam ve to bok nen mei chia kan kol bok sia malak zel dan tur hi soi ho photila thange a ati lai chuan lalfanu chuan zoi sapa midang hriat ve lo tur hian PASALTHA khuwa min vada photla i thian te hian lo chui zui mai se thalo mo in thlashung le ngen ngol deuh hian a lo tia chuti pa chuan HRÄNGKHUMA ban throl zet mai chu lo zu thau hawin HRÄNGKHUMA tan po rem ti mai chu a ol khopang le chuti lai chuan an kiang hnai chuan thom an hreta an man ruwa te chu han chu sapin in ring takan lai chuan sentlang valupa tualdama chuan e khai in time e heu in lo vachena vele pahnih khat te chu min lo zu ve turania in hliam in omem aron ti zunga valupa tualdama chuan mi som vel zet churon hovin ron rel hnu chuan ei turan ron ken angte an eya ral bei tur chuan an in peile ta at mai le hre viau ma se hau khama le lian zuala te chu hliam an ne wangin midang pahnih nen lalfanu chu in lama hruai ho turin an ti ta lalfanu ching te ro chuan HRÄNGKHUMA ho ve lo tur chu poya ti hle maya ani chom se in lama ho le po anuam deuh tur ania ma se an kalzel chu alangai don sia HRÄNGKHUMA chuan ma hruain aral omna ni an hriat lam chu an pan le ta thui fen kal hnu chuan mual let liam kham bung vut hnuaya mei kurun zam chuak chie chuan hmuta chu vele han wak dar ngal sangin mun khata chuan kham kara khan om chu an hmu hlau maya HRÄNGKHUMA chum han mo zet chuan kalin kham kara chuan a pheya ma se akal na chuan hnuaya mei khulo chuan a chu apo lo tlat maya kham kara la chuan kalzel na turom lo hian a top mai sia HRÄNGKHUMA chuan kong chu om nge chuan a ringa arinang nge chuan alu pheina sira chuan lung to lon niom tak chu a zo pheya lung pakhat hlia chuan thanglam pan theina khan thadeu mai hi lo omin apan na chu alo nuam ema chuta chuan phim khur taka in zui thlain ko an han dak chu an thlang sir dewa buk lo in zar chu an hmuta chu buk ko ta chuan mei pui chunga hian sarep alo in khai tlar dul mai boka buk kiang vela ralveng niom tak pahnih lo ve an hmu chuan an ral muang hle nin an hria chutia kho en lai an chuk zel chuan an mel ma te chuan an lo hmu mai an lo wangin
mun him lama chuan anin sa seng le ria khua thim trep unaw mel hai vela chuan an che chuaka HRANGKHUMA chu ama sabera chuan kalin anunga neng zalina chu kala valupa tualdama chuan zui lein midang chuan anunga chuan in kal hlat deuh lekin an zui ve le a HRANGKHUMA chuan a thei chung chu silai met per lo tur chuan a hril lok vekani chung mi hrang PASALTHA te chuan an hmel ma te chu tuk dol nge tumin an hnai ta hriau mai le HRANGKHUMA chuan a thian te chu lo ngak lok tur chuan han hrilin thom nei mia lovin buk lam chu apan ta chu ti lai chuan HRANGKHUMA omna lama chuan mi pakhat hi aron kal tatlat maya nim bukara chuan pil bovin alo ngak ta ni buk sir mai ni to wangin thom dim chu angai to viau maya engzat ngen ni chia an hriat thelo wangin phim kun masak phota an chin hriat nge chuan tum dan ani engma chian lem lo chuan chu pa chuan HRANGKHUMA thing buk be chan chu aron zun khum ta tur maya HRANGKHUMA po azun si per chuan a per ara chutia azung zo ain herle chia ti chuan HRANGKHUMA chuan a ka hup thutin a hroka chuan a zai sakta akut le chem chu thisen chuan a per hu nual maya chu pa chu azal fel chuan muang chang le chuan ngatin a thian te mu thei turin mei eng in a chun lama chuan a thian te chu han hu ya chumi hnuwa anin ring fel to arin hnu chuan aralveng pakhat chu alua chuan hek duai khop chuan a sat le ta chuti rual chuan thim lama chuan a bibo le ngal zat boka chutia an thian palu hek huam mai le tal ngor main han mu chuan chulai bu kom te chuan an ral thuam chu an lek ta sapa chu vele HRANGKHUMA chuan in ral thuam kha leya da vek ro in da lo chuan kan that vek don chewani tia han au chuan in pek mai chu an tum hmel lo hle mai le olo chuan alam hoi chuan silai chuan kam ngal zata HRANGKHUMA chuan a omna chu son vatin a pialung pui phena chuan atom ta a omna masa chu silai mu thanem fe chuan ron dengin a thian ten an ka ma chuan pahnih chu thim lama chuan an rel bo man tlat maya chuta le a thian ten an ka ve ta ka chuan an tlu zoi maya valupa tualdama chu han au thatin buk lama chuan silai kap chungin an tlan ta buk an thlen meu chuan ding tu reng an om to lo buk tuala chuan thisen nen anin chap dar nuai to maya chuti lai chuan thim zinga tang chuan silai ron puak dotin PASALTHA ning zaliana chu avir nok maya HRANGKHUMA te ho po chu an dar hak mai le chumi hnu reilo te a chuan na tur thom le chemin mi hring taksa han sari chor chu an hrele ta HRANGKHUMA chuan thim lama pu chuak pahni te chu phim khur tak chuan ve phei hriawin reilo te a chuan thingbul thar be chana mi hring thla lo lang chu chiang takin a hmu theya an hnung lama chuan helin chung mi pahni te chuan buk lam ngot mai chun thlira chuta le silai chuan han met puak ta chuta le silai an met puak ta an tran hmun son an tum le lai tak chuan HRANGKHUMA chuan pakhat zawk chu zuanin adara chuan na zet mai hian a sa ta chuti laia pakhat zawk tlan chiat tum chu a hnung zanga chuan han vit le hroi maya a chem phoi pa chuan a ngonga chuan chum deuh tho khop chuan a sat zui le a chuti pa chuan lau tur om to lo ve ti pain zo fe hian pakhat zawk chu mei eng lama chuan a the phea pakhat zawk po chu tham kang lein mei eng lama bok chuan a hnuk phei ta hon maya ruang ron chuana chuan HRANGKHUMA chu ron chuakin neng zaliana hliam chu han ena chuti lai chuan neng zaliana po chu ron thu chuak ve mekin a hliam chu a kut lelam chuan a hupa thisen hi a fap maya azak noi sir deuh a hnung zang ru thoi si hian silai mu chu tlanga avun chu thler thui viau na lau omero chu ni hau lau thunga apem te chu an ti fai hnuwa ram hnim dam doen mu theiang ang chu hnoin an tuam sakta zan chu alarei lo boka ei turan nei ang le bu ka ei turom ang chu ein
kholam pan chuan an kir le ta HRÄNGKHUMA che dan makan ti zia le a huai sen zia mol mai chu a hria le hria chu anin hril sep reng hlomani pasal thaning zalian ala chu zon an tum thina alo du lo bur mai sinen atura feiboka a thian te tin hufum tu ni chu tum lo kher mai le kong chawan an kalte chu a tho hak maya tum dang chu a phak chi lawani valupa tualda male HRÄNGKHUMA chuan an thiam to pan thlem hnu chuan zon chu arem ti ve ta a zon a tur hlang ten peifel hnu chuan zonin an zon ti hi mipui hriat tir kher lo turin an tiam ani chutian han zon taka chuan kalpa ngai aya chak chuan an kal thei ta HRÄNGKHUMA chuan an dom ve thin tak na a zon chu an phal ve tlat lo maya thatak le hoi hom taka be chungin an chok vat zel maya nakina chuan valupa tualdama chuan ngoite pasal tha zon veri lo maite kanin dai tho boka helaya chuan mikwal chante choki changa mikwal tel lawa zon thleng zo lo angalan hi kan du lawani I zon ve ti midang in an hria chuan kan tlang wal te hi an hoi ngam don lawa sin tia valupa ina soita ka chuan HRÄNGKHUMA po chuan zon lui tlat chu atum lui du tabik lova atuk chun chofa khun vela khothlen man in be sei kha anin zon ta ka chuan an kal chak hle ni turani thingchang war hun vela khodai chu an thleng ta ko chua chuan mei chu chep hluain an liam zon neng zalian a ber chuan bo hla cham ta veng mai le arsi e thlapa cholo ralvon ar khuan an e zanthime zingman selo keichu e kado rim nampa katlune ahan tiwang wanga chumi nu chuan silai han puak dotin akha tokin midang po chuan an lo kap zui ve reng boka chuti line kho chung lampo alo in ring lo ke moti mai tur hian khua tang chuan aron chon ve ngal zat maya daya chuan anom reilo kher mai khua chu avar ngal deuh mai awangin mi puinen chuan lalle upa te chu aron thleng chop chil ve ngal maya lalfanu ching tei po chuan khotual tlangwal tam takal pelin HRÄNGKHUMA chu arke ziak aban ani zufang tuitling engkak mai chu in tir bokin HRÄNGKHUMA chuan lomi le lian zuala in serial maya ankal le luni le haw khama in zui chat po chu amu mai bik lova mizi nuai kara chuan nula te chuan zufang tuitling chu pasal tharam mu te chu antul pa reng boka chumi nu chuan bung chungin kho chung chu an lut ta an lalpo alom hle ni turani HRÄNGKHUMA te thian ho chunga chuan a tha e maya khotual tlangwal te chuan an thik lek zo kani e nula ho la chuan ngai sang ti hriat zet mai hian an thlir vong mai sia ma se an kho chantun ni na chin om ve tlat maya aponga tak chuan an be chengam si lo an milu ai ni chu lalpa khai thanga chu ain phal boka nuam an titlang hle maya khotlang an hrai pur hne sia naupang chen chuan nuam ti lo re an om lo hemizan hian luka puya HRÄNGKHUMA le athian te chuan ching te chuan koma lalpa po chu luka puya chuan lo chuakin HRÄNGKHUMA te thian ho chu lom thu hi a hril mola ching te po chuan lo tui ni vein apa si nip lai takani boka anu dil mai tura ati hnu chuan in chunga nu chu kovin len chua dila anu po chuan reilo tura cha hnuwa HRÄNGKHUMA tenen chuan anin zui chuak ta lalfanu ching te chuan an khotlang lama chuan len chua puin nakin dawa chuan mun fai thengthonuam taka chuan phunchong lian zet mai hi alo ding lua maya chu phunchong zung thar kara chuan an pahnih chuan in serial chuan thuin ching te chuan pasal tha kan chunga hian in tha ema kan kho chan him tura khuanu ruat in ni nge karinga in chunga hian kan lom tak mewani ahan ti chuan HRÄNGKHUMA chuan nangni chan theya kanom hi kan lo masin midang tran pui theya kanom hi kan lom tak mewani
tia lo chan chuan ching te chuan chu tia ilo lom ve tak te ni chuan karil ru thoveng huai mai tin HRÄNGKHUMA lama chuan ein her sata HRÄNGKHUMA chuan milo don sandanin thiama kan lom tak meu ani milo don sandana hian kan lom tak meu ani tia soile lai chuan ching te chuan HRÄNGKHUMA chu a thut hnai sau to maya chumi zan chu hlim takin an hmang dun ta ni atuga chuan HRÄNGKHUMA chu a thian te zuin nula thing phurna chuan a kal ve le a Tuna chuan khotual mi ang mai hian an tlang nel to a lal chuan a du sak boka nuam po an ti hle ani tu khat chu an lal ho chuan ro an rela khan lian kholal haw kholuna chu a om mai main rin lo wangin chet khal nge chu thain an hria muang chang lova chuawat chu an du dan ani wangin atu maya chuak tur chuan anin siam ta Tuna chuan aralakan liam te po adam fel ve viau to maya HRÄNGKHUMA le athian te po kal ve tur zinga chuan an telani ti chuan mi somli zet chu chuakin khan lian khuwa chu a hlat deuh wangin kara zanli zet an ria angai don ani ole khati zong kha then ni na tan chuan lo du tong le phot maila har sanadang om ni lo chuan naktuk zan lama kan chun zom le don ni